video masa khan nulat langwalte Peter putarte thalaite saruakin an lengo ngo mai katia an leng chau ponilo an muzang thala nisate an in nisa te an in phawa chutiang chuan in ngai zong kherlo te po nulat langwal te po Peter putarte nu pa te po khatiang khan kumsom pariat chinchu he hmuna hian an lo chuaka aron in phawani ti kha karon soya Mithen khatin kahmulo reng ida lawaniang ti te in laronom tal maya kha apoi katia puitling patlingin kan mule kan riat kan du sak chewa in lo mu vetan atak tak ani soi mai ani lo thil tak tak ani ti karon da tin chiang taka clear taka da kha he YouTube hian aphal lawa arem ti lawa zahmawh ti lan hi arem ti lawani chumi awang chuan in mihriat thiam po ka du'a live vela chuan lo thlir ula lo en ro lo zoom ro in muang chiang takin in muang ti kha ka soidu bok ani tin min la subscribe lo hi tam tak in ti ka sia subscribe ti in je ka kha lo met ula a thei phei chuan bel ta khamin lo me sak don nia te chuan video thar karon da piang kha in lo muze langa te chuan achia emo atha emo ron comment ro ka hosan lo amai ro chu dot isoi yen tiang chi kha ka du mi lawa achan chu ka thil mu le ka benga ka hriat tele ka mita ka mu te kha lo mu ve ula he khovel thil dan hi amak to mawangte kan rin phak ngai lo le kan oi ngai lo kha thil atakina to ani mit ngein karon mo ni ti wangin karon share du chewa karon mu tir in karon hriat tir du chewa khovel hun nung lama kan to ani ti hi hriat apoi mo maya cho wangin heng zahmawh saruak kan sa zu te za pui na po nei to mi lawa khatianga patling pui mi ma an han ngo mai kha amak ka veni engatinge an ma ni in chunga an do ni chuan an mai lo engatinge an rin pho kher arwalin kang muna kan ti te kha zo na ka nei nge ni amar chu ka zo hun lai khan an ni chuan kha TV ate video te da an rem ti si lawa chu wang chuan heti hian min changa engwangin nge hetianga sarua ka khera helaya inron pho hi enge tulna kan ti khan kan zo khan anni chuan evile adama hun lai kan pathian ina siam dan hi sarua ka tur kan ni chu wangin tun huna hian enge kan zahmawh chu kan za puina tia han ho ve shim kha anzinga vatel ve chang na kha kan nei chu wang chong kan kal ve mai ni hi hur her nana manga ni lawa ler nan le hur her nana manga ni lawa midang an chong ke ni pon kan ti ve ngam tura kan ngai chu wang chong kan han ti ve ni te po an ti ni chung te chu thil mak dang dai tak ani wangin an huai sen na te kha amak katia ke hi ti ve don tai la ka ngam reng lawani an pia loka tuya ka chenga chuta po chong ke korte kala zela khatiang khan ka cheng lai po karon da lang nge ya ka chen na bullok kha sarua ka anom na mun kha nia tiang chuan an ni ho te po ka ni mu an nuam let linga maro chu video han lak te kha anuam ber lawa camera lo lak reng te po kha anuam ber lo enge ni anma ni po khan enge min lo soi selta se shom ka tiang ti te po lo na kha ka nei ve thawani chung te wang po chuan film khur takin karon ti ani chulaya chuan heta hian sarua ka hi chiang tak ni seng chuan YouTube hian rem ti reng lo maya amaro chu hlade ka tanga ka lakte ni wangin kha hei hi ni ka ti to kha chu lo zoom ula karonda nge ni ti kha lo chiang ro dot ka soi lawani ti laya kha ka soi du ani khovel thil mak tam tak khovel a hian a thleng to a heng drugs ti po an ni lo heng te hi amaro chu evile adama hun laya kha eden huana an boruak tona kha va filan cha ka ni chu an ma ni khan chunun chu vachen puile va chen shim kha ing angin nge a ti khami pui tam takara an han chak na kha an puitlina ngai la chu ani bering ka hei tuna mi kan muang hian helai pa po hi saruak vekania hi an zoom ta ula atil ko ngo khoin nge yanga tena pia loka tian hemi pia hian ron omle anga chunga te po chuan in han zoom anga chiang devin
hei hetapo muthup hi heng muthup tei saruak vek an ni hi heng tei in zoom chuan in mutheyang chu wang chuan kada nge ni dot ka soi lo ani ti kha karon proof na cheu ni ti hian abul loka hian kan in bual ve a tuya kan in bual pa kha chuan in i keima po kha ka in thiam chop ta piang chuan in ngam pa de hlak khan video te kha kan lak thei pha ta chu tiang awang chuan in karon share thei cheu ni ti te po kha kan soi tel le du nge a in mi hrethiam na thui tak kamamo nge ani engpo ni sela i patling kan nia i kan thil soite kan mu te kan hriat te thil dik tak kha karon proof karon da ani ti laia kha ka soi du a he laia mi in chanchin tharan puang alem a mai thei alem hi in mu atan hian pakhat ma hi ka channel a hian ron da ka tum lo ti khamin hriat sak don nia ti lai kha kan soi tel du ani tuna chuan in ti khan improve to anga karon da nge ni a video ma sapo kha en le ula han replay le ta ula tipo chuan in mu ang han stop ula han zoom ula chiang takin saruakin an omaniti kha in muang ani leng in an om pe ni lai khan chu abo ruak ani tuna hian ka kwal meka hemi ka kwal la hian in han zoom anga tu na mi hi te chuan in chiang takin in mudon ani hi henglai te po hanen muthup mai hei saruak vek an nia heng te hi hei helai pa te poi pahni khan nia ole abul tange top thlin in lo thlir don nia hei hi video top na ni karon da nan to lawang hei bak chu zawai chunga lom thu ka soye min la subscribe lo kha tam takin oma khongain min lo subscribe don nia subscribe ka ena pheng ka subscribe te ten run tia then chuan kha ena pianga subscribe ni lovin voi khat kha khami subscribe button in zia khai in me zau chuan voi khat bell in me chuan te khan min subscribe to ti na ni chuan video local khan in lo muzel thei to ni ti kha kan soi le du ani en zawai chunga lom thu ka soya ka video lo da te min lo hlut sak thina min lo thlir sak thina in zawai chunga lom thu ka soi tak zet ani thei anga tha mu nom te laron da vezel ka tumang so tu yelo oma allowin bol thei reng ni ka tihan in chunga tu ya tihan zuin duin an ina an zalen thiam khop mai kun hin mang thiam an yan ti dan hin thiam khop mai zalen takin no man ti khop so cute. Ini banget yang tisu.
cuối cùng các bạn cho nghỉ đàn ấy mày thì nó còn không tiền mà mình thịt thấp à để cho con ăn lẩu anh hao chuột con làm này hết là hian ấy loài chi Ani hi ale lampang kha ani vele thunga etuna kuan longlen na ingin speedboat anu aman teko matu suru maya an mahan net soen me chiani le ngal ku an white ania Brighton Piers nia lai luna ni ta a mishing hi an kal noi china an tam thei khop maya se vai ni chu lut tuk chu an tam lo ni bi rain so ta eng lo a to patang karan la don nia he a kot lam kha ni ta kong sir banga khan ti han mi bang kha rong an maya mi pen chung zel ni kan hule ta kong sira lo jiak
banga an lo jek par le chung to tiang vel hian ya mun ten khati chu ale lama chuan fan mu nom ang reng let ling tak te pon ni ve ni an pe mo a painting tu te hian lo an nei om der si lo ti khan an ti vel me heng lai mun te moi men zel pa phian bei moi thi hello moi to the eagle antia eagles ka long về thế thì khát chiang cho eagles là tập bộ cần thiết khá khăng tập bộ khăn thì không gì lại hiện thì an chụp chụp bằng à cho nên hiện in được kêu à hiện thì an in bằng với cái này chân số lại cái son anh sẽ thấy anh còn clear đó là gì á cho số lại cái số cho anh in heavy bằng anh sẽ cần hỏi anh in bằng cái tên gì anh in bằng à thì anh lâu painting à khi cái hiện xia cái này mà khóc máy anh tay mà cái đòn nghề anh tay về phim anh cái đòn số đó mà cái bộ số anh đã cái số bằng curu số anh sẽ phải cái cục máy số cái lọ duong anh hay là mấy rồi sẽ tiếp cái lần tin đủ tốt cũng có. You looking great. So where are you going? We're going everywhere. So where you arrived from? Portsmouth. Really? Yeah. Oh, I hope you had a lovely time. Mwah. Oh yes, thank you. Tun trumatan chuan khati zong kha karon da thei chu alo ni le ta a ka video masa khan Mithen khatin ithil soi angin video iron da le si lawati a DAWT min soi tir tum kha in om thlata wangin ka ngai a thalawa kada si kha da lo anga min ron soi wang khan hei hi karon da non le ani ti kha kan soi du a tin Saruak an om na mun te po kha la hi ni e tin tun tuma hiang karon soi fia khang te kha in lo zu manga chiang takin tin ka Thil da le video karon da reng hi mita ka mu te benga ka hriat te chiang taka ataka ni ti ka hriat lo chu karon da don lova Thil tak ka mu dik takemo ka hriat chian dik tak te chu karon da thin don ani chu wang chuan ka video min lo lut sak thina min lo thlir sak thin tu te in zawai chunga lom thu ka soi tak zet ani ti kha kan soi le du boka tin ka video hi ka channel hi min la subscribe lo kha tam takin lo la oma subscribe ti button kha voi khat in me chuan atoka bell kha in lo me bok chuan ka video ronda reng kha automatic in lo muzel to don ani chuwang chuan subscribe ti button le bell kha in lo met don nia ole ka YouTube channel min lo lut sak thin tu te zong in zawai chunga lom thu ka soya lalpan mal som vek chero se next video kanin mule vek ton nia tunatan chuan bye vek ule